Tun tum chu Chanchin Tha Mathaia ziak kan chhiar chhuahna chiah tur a nih avangin bung laklawh deuh a awm a. Bung 26, hnih sarih hnih riat thu, bung thum thu hi kan chhiar dawn a ni. Bung 26 chang khat atangin kan chhiar ang e. Isua'n phiar. Tin heti hi a ni a, Isua'n chung thu zawng zawng chu a sawi zawh chuan a zirtirte hnenah, Ni hnih a chinah kal hlen kut a lo awm dawn tiin hria a, mihring fapa hi khenbeh turin an mantir dawn a ni, a ti a. Chumi lai chuan Puithiam Lalber Kaiafa an tia in hual chhung kawt laiah chuan Puithiam Lalte leh Vantlang upate chu an inkhawm a. Isua chu ngamthlema mana an tihhlum theihna turin an inrawn a. Nimahsela, kut chhung chuan ni suh se, chuti lo chuan vantlang zingah buaina a lo awm dah ang e, an ti a. Bethania Isua hriak thih. Tin, Isua chu Bethani khuaah phar Simona ina awm laiin, Hmeichhe pakhat alabasta bawm a hriak rimtui to tak kengin a hnenah a lo kal a. A chawkil laiin a lu ah a lei a, nimahsela, zirtirte chuan chu chu an hmuhin an thin ur a. Eng atan nge hetia tih boral mai mai ni? He hriak hi man tam taka hral a, mi retheite hnenah pek thei a ni si a, an ti a. Isua erawh chuan chu chu a hriatin an hnenah, Hmeichhia hi engah nge in tih buai ni? Ka chungah hian thil tha tak a ti a ni. Mi retheite chu kumkhua a inhnen a awm an ni alawm. Kei erawh chu kumkhua a inhnen a awm tur ka ni lo. He hriak rimtui ka taksa a leih hi phum tura mi buatsaih turin a ti a nih hi. Tih tak meuhin ka hrilh a che u. Khawvel zawng zawngah khawiah pawh he chanchin tha hi an hrilhna apiangah he hmeichhe thil tih pawh hi amah hriat rengna turin an sawi ve zel ang a ti a. Judan Isua mantir a remti. Chumi hnuah chuan 12 te zinga mi pakhat, Juda Iskariota an tih a chu puithiam lalte hnenah a kal a, Amah chu ka mantir ang cheu a, enge mi pek ang? a ti a. Tin, tangka 30 an buk sak ta a. Chu mi chinah chuan mantirna remchang a zo ta a. A zirtirte nen kal hlen kut chaw. Tin, chhangdawidim tel loh ni ni hmasa berah chuan zirtirte chu Isua hnenah an lo kal a. Kal hlen kut chaw eina turin khawiah nge buatsaih sak chei lei duh? an ti a. Tin, ani chuan, Khawpuiah tu emaw hnenah kal ula, a hnenah, Zirtirtu chuan, Ka hun a hnai ta a, ka zirtirte nen kal hlen kut inah kan kut ange, a ti e, va ti ang che u, a ti a. Tin, Isua'n an hnena tih angin zirtirte chuan an ti a, kal hlen kut chaw chu an buatsaih ta a. Tin, khua a lo tlai lam chuan zirtir 12 te nen chaw an kil a. Tin, an ei laiin ani chuan, Ti tak meuhin ka hrilh a che u, in zinga mi pakhat hian mi man tir ang, a ti a. Tin, an lungngai ta em em a, a hnenah, Lalpa, keimah em ni? an ti ta theuh a. Tin, ani chuan, Thleng mi zenpuitu ngei chuan mi man tir ang. Mihring fapa hi a chanchin an ziak ang tak khan a kal dawn a ni. Nimahsela, mihring fapa mantirtu tur mihring chung chu a pik e. Chu mihring chu piang suh sela a tan a tha zawk ang, tiin a chhang a. Tin a mantirtu tur Juda chuan a chhang a, Rabbi, keimah em ni? a ti a. Ani chuan a hnenah, Ni e, a ti a. Lalpa zanriah. Tin, an ei laiin Isua'n chhang a la a, mal a sawmsak a, a phel a. Tin, zirtirte hnenah chuan a pe a, La u la, ei rawh u, hei hi ka taksa a ni, a ti a. Tin, no a la a, lawmthu a sawi a, an hnenah a pe a. In zahin in rawh u, hei hi ka thisen, sualte ngaihdam nana mi tam tak tana chhuak tur thuthlumna chu a ni. Nimahsela, ka hrilh a che u. Ka pa ramah nangmahni nena a thar ka in ni a thlen hma loh zawng, tuna chinah grape hrui rah a mi hi ka in leh tawh lovang, a ti a. Tin, hla an sak zawhin an chhuak a, Olive tlangah chuan an kal ta a. Petera'n Isua a phat tur thu. Tin, Isua'n an hnenah, Zan inah hian in zain ka chung thu ah lung ni lovin in awm vek ang. Beram vengtu chu ka vua anga beram rual chu an darh ang, tih ziak a ni si a. Nimahsela, ka thawh leh hnuah Galili ramah in hmaah ka kal ang, a ti a. Tin Petera chuan a hnenah, An zain i chung thu ah lung ni lovin awm mahsela, Kei zawng lung ni lovin ka awm tawp lovang, tiin a chhang a. Isuan a hnenah, Ti tak meuhin ka hrilh a che. Zan inah hian ar a khuan hmain nangin vawi thum mi phat ang, a ti a. Peteran a hnenah, I thihnaah chuan thi ve dawn mah ila ka phat tawp lovang che, a ti a. Chutiang bawk chuan zirtirte zawng zawng chuan an ti ta theuh a. Gethsemane huana Isua tawngtai. Chumi zawhah chuan Isua chu anmahni ho nen hmun pakhat Gethsemane an tih chu an thleng a. Tin, ani chuan a zirtirte hnenah, Sawta ka va tawngtai chhung zawng hetah hian lo thu rawh u, a ti a. Tin, Petera leh Zebedaia fapate pahnih chu a hruai a, a lungngaiin a lo mang ang ta em em a. Tin, an hnenah, Ka rilru a lungngai em em a, thihna khawp hial a ni. Hetah hian awm ula, mi venpui rawh u, a ti a. Tin, tlemin hma lamah a va kal hlek a, a bawk khup a, Aw ka pa, a thei chuan he no hian mi pel lul rawh se. Nimahsela, keimah thu ni lovin nangmah thu thu ni zawk rawh se, tiin a tawngtai a. Tin, zirtirte hnenah chuan a lo kal a, anni chu muhilin a rawn hmu a. Tichuan Petera hnenah, E khai, nangnin darkar khat pawh mi venpui thei lo a ni maw? Thlemna in luh loh nan inring ringin tawngtai rawh u. Thlarau zawngin a peih a, tisa erawh chu a chak lo a ni, a ti a. Tin, vawi hnihna a va kal a, a tawngtai leh a. Aw ka pa, ka in lova hei hian mi pelh theih lul loh chuan nangmah thu thu ni rawh se, a ti a. Tin, a lo kal leh a, anni ho chu muhilin a rawn hmu leh a, an mut a chhuak hle si a. Tin, a kalsan leh a, a vawi thumnaah a thusawi ngai sawiin a tawngtai leh a. Chumi zawhah chuan zirtirte hnenah a lo kal leh a, an hnenah, Tunah zawng muhil ula chawl tawh rawh u. Ngaite u, a hun chu a lo thleng ta a. Mihring fapa hi misualte kutah an mantir dawn hi. Tho ula i kal ang u, en teh u, mi mantirtu tur chu a lo hnaih tak hi, a ti a. Isua'n man. Tin, a la sawi lai mekin Juda 12 te zinga mi pakhat chu a lo thleng ta a. Ama rual chuan puithiam lalte leh lehkha ziaktute leh upate hnen ata mipui tam tak khandai leh talhtum kengin an lo thleng bawk a. Tin, a mantirtu tur chuan chhinchhiahna tur a lo hrilh lawk diam a, Ka fawh apiang chu amah a ni ang, man ang che u, tiin. Tichuan, Isua chu a va pan ta nghal a, Chibai Rabbi, tiin a fawp ta ngawih ngawih a. Tin, Isua'n a hnenah, Thiana, i rawn kal chhan chu ti rawh, a ti a. Chu veleh Isua chu an chelh a, an man ta a. Tin, ngai teh, Isua hote zinga pakhat chuan a kutin a ban a, a khan daih a phawi a, puithiam lal ber bawi chu a sat a, a beng a sah thlak sak a. Tin, Isuan a hnenah, I khan daih kha dahna ah dah leh rawh. Khan daih ruaitu zawng zawng chu khan daih vekah an thi dawn si a. Tunah pawh van tirhkoh sang ruk hmun sawm leh hmun hnih aia tam zawk mi rawn tirh sak turin ka pa hnenah ngen thei lovin mi ring em ni le? Nimahsela ngen ang ila, engtin nge Pathian lehkha thu Hetianga a lo awm tur thu hi a thlen thei ang le? a ti a. Chumi lai tak chuan Isua'n mipuite hnenah chuan, Khandaih te, talhtum te kengin, suam hmang man tur ang maiin min man turin in lo chhuak a ni maw? Pathian biak inah ni tin zirtirin ka thu thin a, min man si lo va. Nimahsela, zawlnei lehkha thute chu a lo thlen theihna turin heng zawng zawng hi a lo awm ta a nih hi, a ti a. Chumi lai chuan zirtirte zawng zawng chuan amah chu an thlahthlam a, an tlanbo ta vek a. Sanhedrin hmaah Isua an hruai. Tin, Isua mantute chuan Puithiam Lalber Kaiafa ina lehkha ziaktute leh upate awmkhawmnaah chuan ani chu an hruai ta a. Nimahsela, Petera'n hla tak atangin amah chu a zui a, Puithiam Lalber inhual chhung kawt lai thlengin. Tin, a va lut a, a tawpna hmu turin chhiahhlawhte zingah a thu ve a. Tin, amah an tihhlum theihna turin Puithiam Lalte leh roreltu ho zawng zawng chuan Isua hekna an zawng a. Hretu der tam tak lo kal mah sela an hmu si lo. Nakinah erawh chuan mi pahnih an lo kal a. Hemi hian Pathian biakinn hi thiata ni thum chhunga sa leh thei ka ni a ti e, an ti a. Tichuan, Puithiam Lalber chu a ding chhuak a, a hnenah, Engmah in i chhang lo maw? Heng hian an hekna che hi engtizia nge ni? a ti a. Isua erawh chu a ngawi reng a, tin, Puithiam Lalber chuan a hnenah, Pathian nungchalin thu ka pe a che. Krista, Pathian Fapa chu i ni emaw? Min hrilh rawh, a ti a. Isua'n a hnenah, Ni e, nimahsela ka hrilh a che. Tun hnuah mihring Fapa hi thil tih theihna ding lama thu a, van chhum chunga lo kal in la hmu dawn a ni, a ti a. Tin, Puithiam Lalber chuan a silhfen te a pawt thler a, Pathian a sawi chhe ta, hretu dang engah nge kan ngaih tawh ang? Ngai teh u, Pathian a sawi chhiat zia chu tunah in hre tawh e. Engtin nge in ngai? A ti a, anni chuan, Thi tlak a ni, tiin an chhang a. Tin, a hmaiah chil an chhak a, an hnek a. Thenkhat chuan, Nang Krista, tuin nge beng che, min hrilh rawh, tiin an beng a. Petera'n Isua phat. Tin, Petera chu pawnah inhual chhung kawt laiah chuan a thu a, tin, nula pakhat a hnenah a lo kal a. Nang pawh Isua, Galili rama mi hnena awm kha i nih hi, a ti a. Ani erawh chuan, I thusawi chu ka hre hauh lo mai, tiin an zah a hmaah a pha a. Tin, sum hmuna a va chhuah ve leh nula dangin ani chu a hmu a. Chuta awmte hnenah chuan, Hemi pawh hi Isua, Nazareth mi hnena awm kha a nih hi, a ti a. Tin, chu mihring chu ka hre lo, tiin chhe chhamin a pha leh a. Tin, reilo te a chinah a kianga dingte chuan Petera hnenah, Nang pawh an zinga mi i ni ngei mai, i tawngah a hriat alawm, an ti a. Tin, ani chuan, Chu mihring chu ka hre lo, tiin an chhia inlawhin chhia a chham ta a. Tin, ar a khuang ta nghal a. Tin, Petera chuan, Isua'n, Ar a khuan hmain nangin vawi thum mi phat ang, a tih thu kha a lo hre leh ta a. Tin, a chhuak a, a tap ta zawih zawih a. Bung 27na, Isua Pilata hnenah an hruai. Tin, zing a lo nih chuan puithiam lalte leh vantlang upate zawng zawng chu Isua tihlum turin a chung thu-ah an inrawn a. Tin, an phuar a, an hruai a, ram awptu Pilata hnenah an pe ta a. Juda thih thu. Tin, Juda, a mantirtu khan Isua chu thiam loh an chantir tih a hriat ve leh a inchhir a, tangka 30 kha puithiam lalte leh upate hnenah chuan a rawn la leh a. Mithiam thisen ka mantir kha thil ka lo tisual a ni, a ti a. Anni erawh chuan, Chu chu kan tan enge pawi ang, nangin i tih tiin ti rawh, an tih san a. Tin, ani chuan tangka chu hmun thianghlimah chuan a paih lut a, a kal bo va, a va inawk hlum ta a. Tin, puithiam lalte chuan tangka te chu an la a, Hei hi thawhlawm bawm a dah a thiang lo ve, thisen man a ni si a, an ti a. Tichuan, an inrawn a, mikhualte phumna turin bel vawtu hmun chu an lei ta a. Chuvang chuan a ni, chumi hmun chu tun thlenga thisen hmun an tih tak ni. Chumi lai chuan zawlnei Jeremia'n, Tin, tangka 30 an chhiar a man, Israel thlah tuten emaw an chhiar a man chu an la a, Lalpan min tiam angin bel vawtu hmun man atan an pe a, tia sawi kha a lo thleng ta a ni. Pilatan Isua a chhal. Tin, Isua chu ram awptu hmaah chuan a ding a, tin, ram awptu chuan, Judate lal i ni em? tiin a zawt a. Tin, Isua'n a hnenah, Ni e, a ti a. Tin, puithiam lalte leh upaten an hek laiin engmahin a chhang lo va. Tichuan, Pilatan a hnenah, An hekna zozai che hi i hre lo vem ni? a ti a. Tin, kam khat mahin a chhang lo va, chutichuan ram awptu chuan mak a ti hle a. Isua thi tur a ti a ni. Tin, ram awptu in kut niah chuan mi tang pakhat, an duh apiang mipuite chu a chhuahsak thin a. Tin, chumi lai chuan mi tang hming thang tak Baraba an tih chu an nei a. Chutichuan an rawn inkhawm chuan Pilatan an hnenah, Tunge chhuahsak che ula in duh? Baraba nge Isua, Krista an tih a chu? a ti a. Itsikna avangin ani chu an mantir tih a hre si a. Tin, rorelna thut phah chuan a thut laiin a nupuiin, Kha mi fel tak chungah khan engmah tih suh. Vawiinah hian amah avangin mumangah thil tam tak ka tuar a ni, tiin a chah a. Tin, puithiam lalte leh upaten Barabba dila Isua tiboral turin mipuite chu an thlem a. Ram awptu erawh chuan anni ho chu a bia a, Anni pahnih chu a tu zawk nge chhuahsak cheu ila in duh? a ti leh a. Tin, anni chuan, Barabba an ti a, Pilatan an hnenah, Isua Krista an tih hi engtin nge ka tih tak ang le? a ti a. An zain, Ani chu Kraws-ah khen beh tir rawh, an ti a. Tin, ani chuan, Engah maw? Enge a tihsual ni? a ti a. Nimahsela, anni ho chu, Kraws-ah khen beh tir rawh, tiin an au chiam a. Tichuan, Pilata chuan engmah a ti thei lo va, a buai deuh deuh zawk dawn tih a hriatin tui a la a. Mipui ho hmaah chuan a kut a sil a. He mi fel thisenah hian ka thi ange, nangnin in tih tih in ti rawh u, a ti a. Tin, vantlang zawng zawng chuan, A thisen chu keimahni chungah leh kan fate chungah awm rawh se, tiin an chhang a. Chumi zawhah chuan Barabba chu a chhuahsak a, Isua erawh chu a vua a, Kraws-a khenbeh turin a pe ta a. Sipaiten Isua nuihza siam nan an hmang. Chumi zawhah chuan ram awptu sipaite chuan Isua chu lal inah an hruai lut a. An pawla mi zawng zawng a hnenah an ko khawm a. Tichuan a puante an hlihsak a, puan sen an sintir a. Tin, hling lukhum an phiar a, an khumtir a. A kut dinglamin luang an kentir a. A hmaah an ṭhingṭhi a, Chibai, Judate lal, tiin nuihza siam nan an hmang a. Tin, amah chu chil an chhak a, luang chu an laksak a, a lu ah chuan an vuah a. Tin, nuihza siam nan an hman zawhin puan chu an hlihsak a, ama puan te chu an sintir leh a. Kraws a khenbeh turin an hruai ta a. Isua kraws a khenbeh thu. Tin, an kal chhuah laiin Kurini khua a mi a hming Simona an hmu a. Chumi chu a kraws pu turin an man a. Tin, Golgotha an tih hmun an lo thlenin chu chu luruh hmun tihna a ni. Uain thur eng lo kha nena pawlh a in turin an pe a, nimahsela, a tem ve leh a in duh ta lo va. Tin, Kraws-a an khen beh zawhin thum vawrin a silhfen te chu an insem a. Tin, chutah chuan an thu a, an veng a, a hekna, Hemi hi Isua, Juda te lal a ni, tih a ziak, a lu chungah an bel a. Tin, a rual chuan suam hmang pahnih an kheng bet ve a, a ding lamah pakhat, a vei lamah pakhat. Tin, mi vei apiang te chuan an lu thingin, Nang, Pathian biak inhriat a ni thu hmasa leh tu, intidam rawh, Pathian fapa i nih chuan kraws ata kha lo chhuk ta che, tiin an ti el a. Chutiang bawkin puithiam lal te chuan lehkha ziaktute nen ti elin, Mi dang mah a tidam thin a, mahni a intidam thei si lo, Israel lal a ni alawm, tunah hian kraws ata lo chhuk ang hmiang, tichuan amah chu kan ring ang, Pathian a ring alawm, amah hi a duh chuan tunah hian chhandam rawh se. Pathian fapa ka ni, a ti si a, an ti a. Suam hmang an khen ve ve te pawh chuan chutiang bawk chuan an ti el a. Isua a thi, tin chawfak hun a chin Behliang mun hun thlengin khawvel a lo thim ta vek a. Tin Behliang mun hun lai vel chuan Isua chu aw ring takin, Eloi, Eloi, lama sabachthani? tiin a au chhuak a. Chu chu, Ka Pathian, ka Pathian, engah nge mi kalsan? tihna a ni. Tin, a kianga ding thenkhatte chuan chu chu an hriatin, He mi hian Eliza a ko a ni, an ti a. Tin, an zinga mi pakhat chu a tlan ta nghal a, sponge a la a, uain thurin a chiah khat a, tiangah a tar a, a han intir a. Tin, mi dangte chuan, Awm rawh se, amah la thla turin Eliza lo kal emaw i en ang u, an ti a. Tin, Isua chu aw ring takin a au leh a, a thlarau a thlah ta a. Tin, ngai teh, Pathian biakin puan zar chu a chung lam atangin a hnuai lam thlengin a lo thler chhuak ta a. Tin, lirte a lo nghing a, lungpuite a lo khi chat a, thlante a lo inhawng a, mi thianghlim muhil tawhte taksa tam tak pawh kaihthawhin an awm ta a. Chungte chu a thawh leh hnuah chuan thlan ata lo chhuakin khaw thianghlimah chuan an lut a, mi tam tak hnenah an inlar ta a. Tin, sipai za hotu leh a hnena Isua venga awm ve te chuan lirnghing leh thil awmzia te chu an hmuhin an hlau ta em em a, Hemi hi Pathian Fapa a ni ngei mai, an ti a. Tin, chutah chuan hmeichhe tam tak a rawngbâwl sak chung zela Galili ram aṭanga Isua rawn zuitute chu an awm a, hla takah an thlir a. Chung zingah chuan Mari Magdalini te, Mari, Jakobe leh Josea nu te, Zebedaia fapa te nu te an tel a. Isua an phum. Tin, tlai lam a lo nih chuan mi hausa, a hming Josefa, Arimathai khua mi a lo kal a. Amah ngei pawh chu Isua zirtir a ni a. Chumi chu Pilata hnenah a va kal a, Isua ruang chu a dil a. Tin, Pilatan pe turin thu a pe a. Tichuan Josefa chuan ruang chu a la a, puan zaisin fai takin a tuam a, ama thlan thar lunga kerkuakah chuan a zalh a, thlan kawngkaah chuan lunglian taka luma a kal ta a. Tin, chutah chuan Mari Magdalini leh Mari dang chu an awm a, thlan hma zawnah chuan an thu a, thlan vengtu tur. Tin, a tukah chuan chu chu inrinni zawh tuk a ni. Puithiam Lalte leh Farisaite chu Pilata hnenah an awm khawm huai huai a. Ka pu, chu tihdertu chuan a dam lai khan ni thum chinah ka tho leh ang, a ti tih kan hre reng a. Chutichuan, thlan chu ni thum ni thlenga veng tha turin thu pe rawh. Chuti lo chuan a zirtirten amah chu an va ru hlauh ang a, vantlang hnenah, Mitthi zinga ta a tho leh ta a ni, an ti dah ang e. Tichuan, tihderna hnuhnung zawk chu a hmasa ai khan a tha lo leh zual ang, an ti a. Pilatan an hnenah, Vengtu sipaite in nei alawm, kal ula in theih ang angin ven that tir ta che u, a ti a. Chutichuan vengtu sipaite nen an va kal a, thlan chu an ven tir a, lung chu an chhinchhiah a. Chanchin tha Mathaia ziak bung 28 thawh lehna. Tin, chawlhni tlai takah ni sarih ni hmasa ber tura khua a var dawnin Mari Magdalini leh Mari dang chu thlan en turin an kal a, tin ngai teh, lir nasa takin a lo nghing a. Lalpa vantirhkoh van ata a lo chhuk a, lung chu a rawn lum sawn a, a chungah a thu ta a. A hmel awmzia chu kawl phe ang a ni a, a silhfen chu vur angin a var a. Amah an hlo avangin vengtute chu an khur a, mitthi ang maiin an lo awm ta a. Tin, vantirhkoh chuan hmeichhiate chu a bia a, an hnenah, Nangni chuan hlau suh u, Isua an khen be a kha inzawng tih ka hria e. Hetah a awm tawh lo ve, a sawi ang ngeiin a thawh leh tawh kha. A mutna hmun hi rawn en teh mawh u. Tin, kal thuai ula, a zirtirte hnenah, Mitthi zinga ta a tho leh ta a ni. Ngai teh u, Galili ramah in hmaah a kal e, chutah chuan amah chu in hmu ang, tiin hrilh rawh u. Ngai teh u, ka hrilh tawh che u hi, a ti a. Tin, hlau leh lawm em em chungin thlan atang chuan an kal thuai thuai a, a zirtirte hrilh turin an tlan ta a. Tin, ngai teh, Isua'n anni chu a tawk a, Chibai u, a ti a. Tichuan anni chuan a ke phah te chu an vuan a, chibai an buk a. Tin, Isua'n an hnenah, Hlau suh u, kal ta ula, Galili rama kal turin ka unaute va hrilh rawh u, chutah chuan min hmu ang, a ti a. Thlan vengtute thusawi. Tin, an va kal lai chuan vengtu sipai thenkhat chu khawpuiah an va lut a, thil awmzia zawng zawng chu puithiam lalte hnenah an va hrilh a. Tin, upate nen an inkhawm a, an inrawn zawhin sipaite hnenah chuan tangka tam tak an pe a. Zanah, kan muthilh hlanin a zirtirte an lo kal a, amah chu an ru ta a ni, ti ang che u. Tin, ram awptuin chu chu a lo hriat chuan amah chu kan thlem anga lungkham lovin kan siam ang che u, an ti a. Chutichuan, tangka chu an la a, an hrilh ang zel chuan an ti ta a. Tichuan, tun thlengin chumi thu chu Judate zingah an la sawi huai huai a ni. A zirtirte hnenah Isua a inlar. Nimahsela, zirtir 11 te chu Galili ramah Isua'n tlang a ruatsakah chuan an kal a, tin, amah an hmuh chuan chibai an buk a, thenkhat erawh chuan an ringhlel a. Tichuan, Isua chu an hnenah a lo kal a, anni ho chu a bia a, Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Chutichuan, kal ula, hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, thu ka pek zawng zawng che u pawm turin zirtir rawh u. Tin, ngai teh u, kei kumkhua in khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang, a ti a. Kumkhua in a kianga kan chawl ang.